Thlirtute chibai vek ule, tun tumah hian GMSU Directory Board Chairman Tlangval Isaac Lalmuansanga nen inbiangbiakna hun kan nei dawn a ni a. Aw Isaac, inkawmna hun tha tak te min pe a, kan lawm hle mai a, zawhna zawh duh leh hriat chak te kan nei nual a, han inzawt tan nghal mawp mawp mai ila tiraw. A hmasa berah chuanin Directory insiam dan tlangpui leh Sponsorship in hmuh dan te min hrilh thei ngem? Aw, Directory siam tur hianin Sub Committee te nen nia, hemi hnuaiah hian member tin te tih tur biduk neiin kan tih tur te pawh kan inpui tlangin kan intanpui tawn zel a, tichuan OB te pawhin kan telpui thei zel bawk a. Chutih rual chuanin sponsorship lam hi Fundraising Sub Committee din leh niin hemi Committee te hianin nasa takin sponsorship kan hmuh theihna atan te min tanpui a. Chu mai bakah kan hmelhriat tha te, Aizawl lam atang te leh hemi Guwahati te leh Vaireng te lam atang te pawhin sponsorship hi kan hmu bawk a ni. Chuanin Directory tangkaina leh pawimawhna min sawi zau sak leh thei la tiraw? Aw, tunlaiah chuan phone te kan nei tawh a, internet internet hmangin thil awlsam takin a tih zung zung thei a, amaherawh chu a kim lo thin a ni. Guwahati-a khualzin mi lo kal te tan leh zirna in rawn zawng mi te tan pawh he directory hi a tangkai em em dawn a, thil engkim hospital lar tak tha tak te an number te leh doctor thawk number te pawh a awm kim vek a, chu mai bakah harsatna in nei emaw buaina in tawk a nih pawhin Welfare lampang hruaitute leh Students Union hruaitute number an hming nen chenin ziah hlan vek a ni a, in han keu anga a tangkai zia chu sawi ngai lovin in hre mai dawn nia. Aw, a tawp lam kan lo hnaih dawn tawng a, thil eng emaw han sawi duh hrim hrim emaw, lawmthu te emaw eng pawh a leng vek a nia. Aw, lawmthu sawi duhna hi kan ngah khawp mai a, hmasa berah chuanin min sponsor tute chungah khan kan sawi bang thei lova, kan lawm tak meuh meuh a, chu mai bakah he kan directory kan tihpui theihna tur atana tha thawhtute inchungah khan kan lawm tak zet zet bawk a ni. He kan directory ah hianin zirna in te, hospital te leh guest house te sumo counter thlengin a awm kim viau a, i lo kal a, a biak pawp tur mai i nei lo a nih phei chuanin he directory ah hianin a kim thawkhat viau a ni. Inkawmna hun tha tak min pe a kan lawm tak zet zet. Khati zawng kha Isaac-a directory chungchanga biangbiakna hun kan neih theih te chu ni a, thlirtuten inhlawkpui a, intangkaipui ngei kan beisei a. Tichuan he directory hi E Joshua counter Mizoram House bulah lei turin a awm reng a, mipuite khan lo hria ila, a nih loh chuanin kan hruaitute pawh biak pawh theih reng an ni e, kan lawm e. President Commissioner Pu Zothanmawia Khiangte. GMSU Directory hi Mizo faten tangkai taka kan hman atan ni se.